Khaw hrang te pawh ni tawng chu KFC restaurant hi a rawn lar hle a, Aizawl ah phei chuan KFC restaurant hi mi tam tak chuan eng nge niang an luh chhuahna ber a ni tawh a, thlalak ah Facebook ah emaw status ah a ni emaw KFC ah an chaw lai ar bawp a eng emaw an thil lai te an ti lang a, a hmun te lo ti changkang chei thiam a, changkang riau thin mai a. Chu KFC rawn din chhuak tu pa chanchin te han chhiar te hian khawvel dan atang chuan a hlawhchham hun em em a, hna te pawh a dil thin a, vawi tam an hnawl a. Chutiang ah chuan a nunin hetiang a inngei chhuak ta ni khat chu eng nge maw hna hi ka dil ka dil ang le, arsa kan ka thiam alawm maw le, arsa hi ka kang leh mai ang a inti a, tichuan Arsa hi an kang chho leh ta a ni. Arsa kan leh sawngbawl hi a thiam riau mai a, hei a lemah pawh putar khabe hmul var deuh ang a an tih hi a inremsiamna company hi a hralh tawh a, mahse inremsiamna zingah chuan ama nihna anga a hmel lan tir reng tur atana intiantamna angin a hmel te hi cartoon ang lek lek mahse a nihna a thlalak nen pawhin a ang khup mai a, hetiang hian an chhu tel ta zel a ni. Hepa tunlaiah. Chuan KFC restaurant ah hi kan chawl a tih te, ar bawp an ei lai emaw ar eng emaw lai an ei lai lai te khuan post thin a, intih changkana leh restaurant pangngai kan tih ang chiah chawlh ai pawh hian khang a chawlh kha class deuh riau te an ngai thin a. Mahse khami rawn din chhuak tu pa khan hetiang taka KFC khawvel huap pawha Restaurant changkang leh hlun ber zing khawmualpui eng emaw zat a in zar dar tawh. India hmarchhak kel kil tak mai awm Mizoram ah pawh in zar phat ta mek mai. KFC Kentucky Fried Chicken tihna a ni a, hemi din chhuak tupa hi a lo fight nasa hle a ni. Chu chu khawvel thilin ka rawn tan chho daih duhna chhan chu mi hausa leh mi ropui te hi hring nunah a harh chang chu kan awt thin a, i ti teh ang. Kan awt em em thin a, khawvel mihring kan nihna a thawh chang chuan. Mahse heng mi ropui leh mi hausa kan tih te hi mi hmingthang te hi Vawi leh khat an lo hlawhtling ngai lo a ni. Mahse an chhel em em a, hring nun hi an fight a, theihtawp an chhuah a. Chumi atang chuan an lo hlawhtling thin a. He putar pa pawh hi vawi tam ram hnihna an hnawl tawh khan arsa kan thiamna hmangin khawvel a hneh ta a. Tichuan tunah chuan company khawvela Company hlu pawl zingah KFC hi a lo tel ta reng a ni. Restaurant ropui ber zing ami a ni tawh ang chu. Awle chu te chu chung lo pawh sawi tur tam tak khawvel milar ah leh mi hausa ah hian kan nei a. Chung ho chuan hring nu hi a lo fight nasa em em a, an chei rei peih bawk a, an chhel a, an tum a ruh bawk a ni. Chung chu khawvel thil a ni, mahse ka nunah ka lak luhna chhan zawk chu hei hi a ni ta a. Pathian thu a pawimawh hlawhtling a, mite chung en ni a, he vohbik ram chuangkai tur hian i tei rei ve peih ang u tih kan sawi tel nghal duh bawk a ni. I chhen ang u, i tum i tur ang u. A then chu kum ni khat lek Pathian thu a vung hluaiin an tlan a, an tum ang ni leh thla leh kum a lo thlen loin an nun a chau leh thin a. Mahse khawvel thil ami hlawhtling ni tur pawhin mi tam tak hian an lo sual chhuak a ni. Khawvela online shopping tia i online marketing ah pawha hlawhtling ber pawlah nge kan khawvel huap a lang Chinese pa i a online shopping tihna hming chu Alibaba dot com tih hi a ni a. A neitupa hi Jack Ma a ni a. Pate tak te a ni. Amah han en pawhin ih a thlalak ah te a video te a thlalak ah te an en pawhin pachuan awm lo tak lulawk lil lel te pate tak te Mizo pa ang ni sela nupui a van ve reuh ang a a hmai fang a tha bawk si lo va amah lah chu a chhuan awm si lo tih tur hi China ramah pawh hausa ber zing ami a ni ta tlat mai Jack Ma kha chu Jack Ma pawh chu Alibaba dot com neitupa hi Tunah hian Alibaba dot com hi khawvelah chuan online shopping tihna ah chuan site lun pawl ami a ni ang a, a din chhuak tu a founder Jack Ma pawh hi billionaire ah pawh a hausa pawl a ni tawh a ni. Mahse chu Alibaba dot com a rawn din chhuahna tur atanah khan a fight nasa hle a, a chhungten a an ti a, a thianten an nuih zat a. Chutiang chuan nasa takin a rawn insual chhuak a, tin khawvela ropui ber pawl ami Amazon te pawh hi a rawn din chhuah dan chu tlawm hle a ni. Mahse tunah erawh chuan Amazon ah ka chah a, Amazon ah chu chu ka bazar a, on chu chu kan senior ten kan hriat thiam chu internet bazar na khawvel thil kan sei kai daih nih chu. Chung ho rual pawh chu a sual in a lo insual chhuak a, an lo fight a ni hring nun. Chu an fight na erawh chuan an hlawhtlina chuan chatuan a hawlh pha lo va, Thlarau nunah an chhawm lut dawn hauh lo a ni. Chuang lei lama an marphua tawp rual rual a tawp ve tur. Vanram a nia khawi hmun pawh ni se an chhawm luh miah loh tur. Khawvel sum leh pai kang ral thei, sulnu leh tui ek ten a inchhiat theih ah pawh hlawhtling tura chuti taka an fight a, an sual, an chhel a, an tei rei peih a nih chuan nang leh kei Lalpa thlarauah Hringnun a tawppui mai tur ni lo, kan dam pawn kan thih pawn Krista ropuina a ni a, chatuan hawla vohbik ram chuan kaipui tur he thu taka kan hosakna tur i fight ve ang u, i chhel ang u te i rei peih ang u. I beisei angin kum nih khat tute maw zawl puang rawn puang sual thin ten sa thenin sang ni leh sang ni 22 ah thleng ang an ti thun. A thenin chutiang khatiang chuan kum tam tak a lo bi tuk tawh. Kuali kuma thleng tura puang te pawh mual liam an awm tawh. He zawng zawng mi tam tak hi an phur hluai a, thuthlungah a lo ni maw, a va fiah tak em, a va tha tak em aw an ti thin a. Amah erawh chu an tum ang hun leh kum an beiseng a lo thleng a. Famkima chu ram hnam te damna ram chu kawl a rawn en leh nghal thin si lohna avangin phur taka lamtuan a ropui ngamtu kan ni ti loh loh thin te pawh kha an tlawm leh thin. An beidawng Aigupta sabel an ngam leh thin. Chuan chuan zan in atang erawh chuan he hnah thial tlang unau te pawh hi i chhel ang u. Mi in a chhel na in a nun a hum him ang a tih hi nakin a thim thuan i lo thleng a, hawlh sawk sawk, sah sawk sawk hun a chhel na chauh a ni lo. Tun zel nun khawr leh tui hana karah te, nun ril tanna karah pawh chhel te hian an nun an hum him thin a ni. Chutiang nun min a neih loh thinna avangin a chhel lo va. A nun a khuah har a van ruai ruai a, chuti lai erawh chuan he Sawla ram lah chu Pathianin kalsan tawhin a kawchhungah ram huai awm tawh mah se la, a lal thutthleng a thut a la bansan bik lo va, a la lukhum khum a la bansan si lo va, a inpeh buk a la chuai chuang si lo va. Chuti lai karah chiah mai chuan nun chau beidawngin thutung fa an awm thin a. Na che ka rawn sawi kam keu hmasak zing ami an chanchin ka chhiar te hian kei chu min hneh ve tlat chang awm. Helaia lirthei kum chhaka kan dah hi a buai lo chu maw? Buai lo ang di. An hawng zen zen lo. Motor chu chhungah a awm a maw? Motor hi Ka chhiar hian khawvel thil mai man mai se ka nun kei chu min hneh tlat thin. Jack Ma te phei chu a chanchin kan chhiar a Alibaba dot com nei tu pa te hi tlawmna retheihna atangin a chhuang chhuak a. Online shopping atang hian ei ka zawng dawn, chhung ka dawng dawn a ti, a chhung ten an pawm lo, an nui zat a, a thian ten fiam te thawh nan an hmang ve. A inchhung te tak te ah tu tu te maw bungrua a va lei khawm a, a va lei khawm a dah khawm a. Chuti lai karah chuan an in ei neiin internet ah zuar chhawng leh a, a bul tan dan hi a nep lutuk a ni Jack Ma hi. Khawi lai dawr ami maw kha hlep neiin a va a va lei phawt a, hlep neiin internet a post chhuak leh. A ti a ti a ti a ti a ti ti a. A chhungte nuihzat tu te, a thian te fiamthu thawh nan hmang tu te tunah chuan khitah ni tawh. Chinese ah chuan a hausa ber pawl ami a ber chu kan ti ngam tawh lo ang. China ram chhungah chuan hausa ber pawl leh khawvela pawh hausa pawl a ni. Alibaba dot com a company hlutna pawh hi a turu lutuk tawh. A hma nuihzat tute fiamthu dawna hmangtute tan chuan Jack Ma chu khi ta awm tawh. Chu chu khawvel thil a ni. A van kaipui tur emaw, Seol a tlakpui tur lam a ni lo. A thih rual rual a khawvel a hnutchhiah kalsan tur a ni. Chung te pawh chuan hmuhsit an lo tuar tho sin. Vawiin a dang leh keilo chu chu lal ram kan chuan chhuahna tur, he thlarau khawvel thlenga kan ni hlawhna tur, he thuthlung ram erawh hi chu Lalpa vawiin kan tawng a, min la hmuhsit tawk lo ka ti. Min la do tawk lo niin ka hria zawk. Kan nun hian a hahdam lutuk. Se tawk te balhla pawh a rah nasat poh leh an do tuam tuam a lo, a tluk loh nan. Hei chen kan kal ve tawh hna thial pawh in challenge teh ang. Thuthlung nun tluang pir per. Leilung khing hnawk sak lo. Lalpa thutak avang khawvel chan inti ve si a. Khawvel in a hriat a awm ve thei. Chung khawvel thil mi mai mai pawh chuti taka an khawvel thian hlawhtlinna tur atana an sual a hmuhsit leh fiamthu tawn an tawk a, amaherawh chu tum leh target an nei tlat a, chumi tlan thleng tur chuan theih tawp an chhuah a chhun a zanin a chang phei chuan an tleivar thin a sin. An sual chhuak hring lo hi. A tawpa billionaire te nen world news ah an lo lang a, an it awm thin. Bodyguard te nen an ngir khup tawh mai a, khawvel in zah an zah kai na an ni va. An nu leh pa te ho hrakna thenkhat billionaire ho chu an inchhawm chhawng mai a, tuna ka sawi ho erawh hi chu an mahni in an fight in an fight chhuak tawp a ni. Rokhawm avang ho sa tawn taw te pawh an awm, an ni erawh chu an mahni sual chhuah a ni. Jacob-a pawhin a a sual a sual chhuah ang mai in. Chhel takin an tum an chiang a, an target tlan thlen ngei an tum thin. Vawiina thuthlung tlan ve inti si keini pawhin ti teh sang ni sawm hnu lama hnah thil kan kal kha par a chhuang. Mahse mahni goal tlan thleng ta lo a tum a lo chiang miah lo a lei rilru lo khing ve a, kel ek tam a rawn ti tam ve tu ang mai thuthlung lo khel te chu e an thiam tan ding ka hre tlat. Par a chuai tan ta. A par vuk lai chuan a chi a pai ngai lo. Rose pawh hi a par vul chu chuan a chi chang a lo awm ngai lo. A par a ṭilh vek tawh hnuna a parna hmunah ngei a ni chi a chhuah ṭhin. Keini rose thlarau kan par vu a chi chi chhuah chuang si la, kan han ṭil a chi chhuah leh chuang bawk si. Kan nun i ṭang ang, i chhel ang, kan nun hian i fight ang. Thlarau nun kawnga hlawhtling tur pawhin keimah chauh pawn aw ti ang. Chutiang nun a ni lo a tihpui tur zawng reng reng a khat tu nun chuan tihpui tur a hmuh dawhin a phur ang a, a hmuh loh dawhin a nun a van ruai ruai ang a, Aigupta sabel a ngai leh mek. Ka van nei leh ka lawm ve leh em em chu keimah mimal tak pawh hian. Tawng chu chhiat loh erawh in hmang hram ila pawl chhuak zawng zawng kir leh vek mahse keimah chauh pawhin ka awm ang tih tun thal ka nun in challenge na ni chiah. Amen. A ngai. Tun Pathian tu chuan intihkhawm tumtu te nun hi Lalpan a ti darh vek ang. Krista vai mahni chauh pawn aw tia puan men chhuah chhingtu te nunah unau pe zel. Chu nun chu kan tawlh luhna tawh tur a ni. Chutiang ang nun mi a neih loh a, a target a chian loh a, a goal a chian loh erawh chu a karah hian sep mawi viau mah se, a pet goal chuan se chuan a awt leh ta tih na mai. Malay football khel en maw ho kha. A field chhungah khalh kual khalh kual mah se tawp a, a pawimawh ber goal a score loh chuan sep mawi thlawn i leh sep mawi thlawn an awm ve. Thuthlung pawh hi han ngaithla in han lam pui tui pui in sawiin ti ti in theih tawp chhuah thin mai la, he nun hian a pet goal tur a ni. Pet goal chuang si lo sep mawi thlawn ringawt mai chu ball sep a thiam a, pet goal thiam lo ti mai ang. Kan nun kan chan a ngai a. Nachan pawh ngaina sawi a ropui. In sak chung chuan ka nunah tan thin a. Hei helai pawh ka tan chuan in thar ang. Kum kum engzah nge maw nubiak i luah ve leh tak? Kum hnih mi. Thuthlung in chan a chang hle a, thuthlung fate kut chhuak lio lio a ni lo ni kha. A ropui leh kan ta chu in thar rawn lawm ang tiat in kan vek kan hmuhna leh kan chet tlatna tun vawiin tlai kan thleng kha ni ta der a. Pangaina sawi ang khan lungpui chungah nge in kan sak a, Tiau Wave-ah in kan sak, kan in sak pawh kan check tur a ni. Thufiah kan en chuan Bible-ah kan hmu a, Bible-ah chuan a ti a, Mi fing chuan in a sa a, ban sarih a phun a ti. Ka nunah hmanraw chu in sak chungchang min rawn pe chiah mai a. Mi fing chuan in a sa a, ban sarih a phun an tih mai chu. He in sawi kan han mit thah thin a pian hi mawi dawn lo hian kan hre khawp mai. Kawppui nei lo ban sarih an phun chuan ngan mit thah ve mah tu. Bible ziak chu ni si ni. Mi fing chuan in a sa ban sarih a phun a ti. Hei in te chu an til a, a ban inkawp tur a then chu ban hnih a tiang ban hnih hemi zawng ban pui zawng sawi tel a sa tham lo chu ban hnih ban li ban ruk a ban pui hi hei ban ruk a ni mai lo a mi he lam chu sa tham a ni ta ban sarih chu a pian a mawi lu fe khawp mahse Bible erawh chuan mifing chuan in a sa a ban sarih a phun a ti. Kan in sak hi eng design nge? Barzeri phun pian chu mawi miah lo ang, a danglam hle ang mahse chu chu Bible chuan mifing chuan in a sa ban sarih a phun a ti. Vawiin kan in sak pawh kan fimkhur a ngai. Thuthum sawi ve se leilung khin nan eng emaw rawn kal kual ve ho hi ban sarih phun lo ho hi chu lo welcome vak duh suh u. Tun hnaia vak kual ho pawh kha ban ruk phun ho a ni ang. Keini chu ban sarih phun kan ni. Hun sarih Pathian thu taka ding chhuak te. Hun ruk ram nana inchham pawlh ve lem lo kan ni tlat. Chuan an ani vang chuan tun hunah hian eng nge a sawi a sawi thiam em tih lam ai chuan a ban phun lo check ula tih chu a thu kal leh kal lam leh haw lam kha lo check lo tihna a nih chu. A leilung khitna te pawh rawn sawi ve deuh tin hei he hnam kan in full independent tur he ram te a rawn sawi a sawi thiam lutuk a chu ram chu maw chumi India constitution atang chuan chutiang khatiang chu a lo ni a khati hian keimahni hi an contest in kan tling chho dawn an tih te chu nawm hmel riau a hahdam thlak hmel mahse tun hun atan chu kan tan chuan Kan lo chhuak lawk aw. Hmel mah ni tawh mai. Mifing chuan in a sa ban sarih phun. Vawiin Lalpa thu takah thu thlungah kan in sak erawh chu keini chu ban sarih. He hun sarih Pathian thu tak Satana thu tlung ngei hi kan in sak Pathian thu chu ni a. Mi tam tak rawn kal mahse a in sak a thu thlung Pathian thu sawi kha a in sak kha eng ban eng zat nge in phun e khe sawi sawi mahse engmah lah ni chu Chhuah kher kher a ngai lo. Aw lam atang hian kai heten ka rawn au chim dawn a lo ti a. Aw ram atanga au chim tum chu a har ve khawp. Jericho kulh kha a chhung lam atangin an hual chim lem lo. Jericho kulh kha a pawn lam atangin an hual chim Lalpa chu kin awm rawh se. En reng reng pawn zirtirna dik lo a ni chiang lutuk mai. Chakai deuh fa kal in zirtir ang deuh chauh an ni. A zirtirtu kha kal hel nghal der aw. Chhuah kher a ngai lo. Chhuah kher kher a ngai lo. Ah, tun hunah chuan chhuah leh chhuak lo pawh. Bible kan en erawh chuan Jezebeli pasal Ahaba a ni a. Ahaba fapa chu Ahazia a ni a. Ahazia chuan Jehoshaphat-a hnenah khan heti hian a ti a, I mite leh ka mite hi lawng pakhatah te chuang za ang hmiang a ti a Ahazia khan. Jehoshaphat-a khan, E, a tha lawm, chuang za sela ni mai lawm, a unau kan nih a bo chuang hlei nem mawle, khahtute atang reng pawn Nang ni leh kei nih mi hran tur chuang kan ni hlei nem. Pathian pakhat bia tho kan nia lawm a ti lo reng reng a. Ahaba fapa Ahaba chu milem biakna ngaina mi Jezebeli nupui neitu a ni a. Ahaba fapa Ahazia ina Jehoshaphat-a hnenah, I mite leh ka mite lawng pakhatah te chuang zang hmiang tih a va dil khan Jehoshaphat-a'n a lo rem ti reng reng a ni. Vawiin chu thutlung sawi ve si, chhuak leh chhuak lo pawh a tia, Ahaba fapa Ahazia, Ahazia ang chiah rawn la ho hi lawng pakhata chuang tum ho an ni. Keini erawh chu lawng pakhata chuang chi kan ni lo reng. Lalpan ramri then a lo. Ramri then fel in awm tawh lo. Tin ka ti a, Pathian thuah hian mihlim tam takin an lak chhuah ka rilru chhungril dam lohna thin chu. A tunah chuan Bible pawn buh lem leh buh tak chu lo to zau rawh se tih kha mawle. A keini lo pawh phawi chi ni ve ni lo. Kan phawi zawng hian ih a buh tak te pawh Lal Isua pawn eng pawt kawi reuh dang a lo to zau rawh se a tih kha awm ang deuh a ni. Khalai khan chhiar ila engtin a tih? Chumi ni ah chuan a ti lo Mosem hunah chuan buh lem te chu an tel khawm hmasa set ang a, mei an hal ang a ti. Thil reng reng hun bi inthlak kan ram in a man lo va, leilunga thawhhma nei te erawh chuan an man ve em em, kan pi leh pute pawn an man. Ngawpui kum engemaw zat leng tawh tuk loh ram te an han ṭhiah dawn khan kan pi leh pute lal neih hun lai chuan Ngawpui an hriat dawn a, an vah dawnin lo an vah dawnin hreipui nen hreipui an tat hriam a, chempui te an tat hriam a, lo vat turin a khua khuain an riak lut thin a, buk te sain an riak thin. Tichuan le an han vat zo ta, chap an han zar ta, an pho ta a. Chumi hnuah chuan va chap an hal a, kang var lo nia. Kang var hun leh ah erawh chuan thlai chi thlak turin Chemkawm te tuthlawh ten king leh leh thung a, chuan buh chi te thlak turin buh tuh hunah chemkawm te tuthlawh te nen buh chi te pawh an thlak leh a. Hun a lo kal an thlo zel an thlo zel a tawpah chuan a seng a lo hun takah chuan e ngawi teh he lo hi e ka chiang e mai A, a vahna pawh khan hreipui leh chem tum alawm kan vah tih se, buh seng hunah khan hreipui leh thawk chhuak se mi ang lo phut khat a ni tawh mai. Buh seng hunah chuan hmanraw dang zawng zawng kha ka fa vah ken a ngai tawh lo. Chu chu kan pi leh pute lo leh chungchang a ni. Keini Pathian chu chuan ropui ngam tu inti a lam ve mup mup kan ram Kristian erawh chu vawiin hian Lalpan a buh tak te seng tawh dawn hunah phei khawngaihna hian ka chiang em inti a, hreipui leh chemtum nena rawn lam chhuak ta hin khat hnuk a mi phut khat ho rual a ni mai. Hmanraw thlak thleng na chang pawh hre lo. Hun hmawr kan awm tawh lai karah pawh a Kei chu e, ka pawm i min chhinchhiah mahse e, sakawlh pawh hi ka hlau lo. Lal Isua ka neih phawt chuan khawngaihna ka chiang em. Khawvel Kristian kum 2000 chuang lo ni tawh piah lamah kan ram bilah kum 100 chuang lo ni tawh ah hian Vailam chuan buh siam hun a nih tawh avangin thu takah favah hriam taka thlah rawh. Lei a buh te hun ngui zawh tak phut hi alawm. Helai favah kir chit chit kha ni tawh lovin thu tak hriam takin nuna ah tawh lai a khawngaihna ka chiang em tia buh siam hun lai thlenga hreipui pu zuk zuk reng reng chu bawl tlak lek a ni. Hmanraw thlak thleng a ngai tawh. Chuan rawn chu veiin kan ram hi la man thiam lo reng reng a. Hmanrua kan thlak thleng tan tawh a, khawi lai hmunah hian nge kan din tih lam pawh man tawh lo va, a lem leh a tak te chu lo to zau phawt rawh se tih alawm. A zirtirtu tuna kan va buh lem te chu kan va phawi mai dawn a mi kan va la mai e la lo vang. A tak buh tak in la tel hlauh dang in phawi tel hlauh dang te lo to zau rawh se a ti. To zau hun a awm. Mahse seng dawn hunah erawh chuan buh lem te erawh chuan tel khawm hmasa zet ang a ti a. Tuna lo la to za dul tum reng mai thlarau mite chuan vai ka ti. Seng hun a ni tawh a, a lem kan tel khawm mawlh mawlh tawh a nih hi. Helai pawh a lem ho kan rawn tel khawm leh tawh. Hrethiam. Nangni ho chu tak ho in nia. A tak zinga lem an sawi chiam hi chu nuam fe deuh a ni. Mi tam tak chuan hei pawl chhuakah pawh ka hre zauh zauh a, keini lo thliar vak chi a ni hleinem, Lal Isua pawn buh lem leh buh tak chu lo to zau rawh se tia lawm ti tlat an awm a ni. Mahse tunu chu buh seng hun a ni tawh, seng hun a ni mai, to zau hun a ni tawh lo, a lem te hi kan phawiin kan tel khawm ang a, mei a peih tawh turin kan buatsaih mek a. Lalpa chakna in Lalpa ropin dai kan rawn theu a, a lem thu leh hla kan phawi mek a ni. Chu nun a nih lai karah chuan thlarau mi tam tak an hrethiam lo va, kan pi leh pute chuan hmanraw thlak dan an thiam a, Kristian tawh hnuah erawh chuan Pathian chu thlak dan kan thiam ve tawh lo va, kan tuikuk chempui vawn ngheh ve tlut tawh mai a bil leh bil lo pawh kan hmang tawh lo. Chu nun a nih avang chuan he hnahthil tlangpui tam takin a la su leh dawn che u. Tam takin a fuk nan pawh a la hmang thei e. Eng hmanrua nge a lek ve? Eng in nge a sak ve? Lungpui chunga nge in a sak ṭiau vei vut chungah? Mawi ka ti em em mai thin chu. Filistia miten thuthlung bawm an kawl a. Mahse Pathianin thuthlung bawm leh a amah a hming humhalhna tur tan leh a mite humhalhna tur tan thuthlung bawm milian an nia Filistia mite hi. Filistia mi atang te zel ten a ni milian a rawn chhuah thin. Goliatha pawh a rawn chhuah hnuah pawh Goliatha lo pawh a kut zungtang paruk ke zungtang paruk nei pawh a hnuah Goliatha ai mah ang lian tur mah mah te pawh an rawn chhuak a ni i ti teh ang. Filistia hi milian tam an ni a. Filistia ramah thuthlung bawm an lo kawl rei tawh sia. Filistia ram a mite chu Pathian a khawih tan ta a. Chuvang chuan chu thuthlung bawm chu Pathianin min hrem reng em reng loin tih tur atana bawngpui no sawr lai, no chawm lai, hnute sawr lai ngei kha an la hrang ta a, a note laka tangin a inngai nufa ve ngawt. Tun hmain Lalpan Sarmon mit pek pawn ka nun a fan thin. Bawng tawlai lir a tharin an han sa a. Bawngpui no chawm lai nge lak hran chu bawng tawlai lir chu hnawh tir a, thuthlung bawng an dah a. Tichuan, teh dan an nei. Heng bawngpui ten ding leh veiah peng miah lo bet sem hmun an pan a nih chuan heng kan chunga van harsatna leh natna lo thleng te Israel-a Pathian lungawi lo kan chunga thil tiah ngai ang. Mahse, dinglam leh veilam an peng a nih erawh chuan heng thil te khua reng chhiatna kan chunga lo thleng a ni an ti a. A va mawi teh lul em? Chuan bawngpui no chawm lai an lak hran te ah chuan bawng tawlai lir thar an sak a chu an han hnuh tir ta a, thuthlung bawm an dah a, ngawt hri lem te eng eng emaw kha an dah bawk a, ngawt lem te. Khatiang an han tih tak hnu an en thla reng a bawngpui te chu bu chung zelin bet sem hmun chu an pan a, ding lama maw vei lama maw an peng lo. A ropui hle mai. Chutah chuan kan check thiam pawh ngai ta helai hi. Filistia milian te lakah thuthlung bawm lo awm rei tawh a, Filistia milian ho a khawih tan. Kha leh chen mai kha he thuthlung pawh hi pawl chhuak ki hreu milian te hnenah lo awm tawh thin a. Mahse hun hun awm a milian ho hi Lalpan a khawih tan niin ka hria. Tlang chang tam tak, ram tlang ho tam tak hi tawng mawi lo ni lo se a khawih hmak hmak tawh mai. Filistia ramah khan milian te ramah khan thuthlung pawh lo awm rei tawh a. Vawiin chu chumi a tah chu phur chhuah a ngai ve tawh a nih hi. Kha leh che mai kha ki hreu pui pui khur bihna te emaw zu leh sa maw politics te emaw pawisa khelhna te leh chawmpawlh ho hian thuthlung pawh min kawl ve tlat thin a. Mahse vawiin chuan hun hun uai Lalpan khang Filistia mite khawih chat chat tawh a nih hi. Tawng mawi lo ni lo se an thi an thi tawh. Kan ram bilah phei chuan a hruaitu milian Goliatha ang emaw ang a, milian ang chi kha an tam tawh vak lo. Tawng mawi lo bawk si. Lalpan an laka tang kha thuthlung bawm phur chhuak tawh turin min duh tlat tawh a. Nang leh kei no chawm lai, hnute tangkawh lai tur tak anga khawvel dana thakhawh vang lai tak te hi Filistia milian laka ta phur turin min lo ruat reng a ni. Lalpa sikul an rawh se. Amen. Kan phur dawn. Kha che kha Paul chhuak ki hria huin thuthlung bawm an kawl rei lutuk tawh. Mahse vui leh chuan thalera nau piang ber te te te. Lalpan hnam te min kai tur tan ta zel a. Ka in phur ta ka hian. Mahse an han teh dan tur chuan teh. Heng milian ho pawh hi nang leh kei hun hnununga thalera nau piang te min check ru ve reng a ni aw. Ding leh vei an peng em tih hi min check ve reng. Thuthung kan ve reng sia tihkhawm lai Pathian mi em em, zaikhawm nia rau em em, tihkhawm lo leh zaikhawm lo hlek a ding leh vei peng thin hun thar Pathian thu ding inti ve thin i nih erawh chuan fimkhur tawh ang che. Pathian thih thu che tan tlat a khawih nan lutuk tawh. Chuvang chuan ding leh vei an peng em tih hi an en thla tlat Philistia miten. Heng ki hreu pui pui pawhin en teu heng khaler nau piang an ti a, lal thutlung an ti an ti a, chuti khatiang an ti a, ding leh ven pen saw hei inthan dawn miau chuan a in an insum tang tang politics ngai net chiah pawh saw saw thamna engemaw deuh hlek nen chuan a campaign pui leh tak zawt zawt saw peng leh duai thei engemaw pen ve theih i fimkhur ang u. Milian ho in min en thla ru reng a ni aw. Heng milian mihreu ho hian tun hun hnuhnunga thuthlung bawm zawntu phurtu te hi min check ru ve reng a ni tih hria ila. Nun nen i ṭang tlang ang u. Ding leh vei peng lo ang u. Mahse ka hmu tawh ṭhin. Ding leh vei peng miah lo thuthlung bawm phur ni ve ka hriat te. Nun thu a sawisel bo. Khawvel thil te ngai nep a tlanna em em a ka hriat thenkhat pawh hi fimkhur leh la ngai tlat. Chung ding leh vei peng lo bawngpui te chuan a tawpah Bethshem hmuna Joshua lo a lungpui lian takah chuan a va innghat ta tih hi a va thuk em. Vawiin thuthlung bawm phur inti ve sia leilung khinna tana tlangau thiam tak tak ding leh vei veiah peng lo a nun thu a pawh sawisel bo tha tak tak mai si. A tawp a thuthlung bawm an nghahna eng eng maw nghat sapat lung a nghat chi te. Khawvel politics ah ka inthlang dawn lo balh mahse ballot box kan hung ang ti ho te eng eng emaw hian ding leh vei peng em em lo mahse thuthlung bawm an phawrh a tawp a nghah lohna tura nghah tho pawh hi e vawiin ni ah hi lo man thiam tawh rawh u. A nun chu tha mahse Pathian thu nghahna him lo i ti ngam tur a ni. A bul awm pawh nuam, a nun pawh tlawm a zawr tha a ngainat awm mahse a thuthlung nghahna khawiah nge tih check thiam rawh. Lalmu khawi hawi hian hawi mai mai tawh suh, hun hmawr a ni tawh e. Ding leh vei peng lovin an kal zel a, Bethsim hmuna Joshua lova lungpui lian tak a ring khat a, chulai hmunah chuan mi khawhar an lo awm. Lo a lo feh nun khawhar tak tak te an awm ve sin. Chu mi khawhar te chuan an han hawi a, lungpui chunga Bawng no chawm lai te lah bawng tawla lir hmanga thuthlung bawm a lo hun reng i tiang bawng tawla lir lungpui chu a innghat reng an hmuh chuan lawmin an au chhuak a. Chutah chiah chuan lawmin an au chhuak a. Ropui ka ti, chu bawng tawla lir chuan ek dara Lalpa tan mai chang an buatsaih a. Bawng te chu an ti hlum a, hal ral thin an an hlan ta. Pathian chu fakin awm rawh se. A lo va thuk em. Vawiin kan kal kawngah i zel hian hliam tuar tawh hnu hnam te nun khawhar an awm ve sin. Chung te chuan Lalpa thu taka hun chhuah Pathian fak leh chuan mawi an chak tawh a. Joshua lovah khawhar rual a lo feh reng a lo nia. An an hawi lungpui chungah bawng ina tawlailir a lo nghah reng. Chumi chhunga thutlung bawm an ngaih em em. Filistia mite an kawl sak tlat an han hmuh chuan lawmin an khat a ni. Mi khawhar te. Kan kal zel dawn mi khawhar hian a tam dawn. Chungte hmaah chuan Krista lungpui nghetah ka ding tin ka inghahna hi lang chhuah tir ngam tawh ang u. Khawi hmunah nge an inghah? Ding leh vei a peng lo ram tlangau. Nun thu a sawisel bo an hun nun pawh ngainat awm leh nun zawr leh tlawm tak ding leh ve peng lo rawn pawl tu pawh ni mahsela a tawp a a inghahna thuthlung bawm an nghahna kha khawi hmun nge tih i check thiam tawh ang u. Chu nun khan an check thiam chuan a nun chu a tlawm hle a, thianghlimna pawh nun hi fak awm a ni. Mahse en rawh Aizawl a veng pakhat a mi te pawh saw a inghahna saw nun thu a tha hle in thianghlimna nen sawi thup thup in ti mahse tuna Aizawl veng pakhat a mi saw A inngahna chu maicham a innghat daih saw. I man thiam in an hming kan sawi em chuan a mawi si lo. Nun thuah chuan a tha. Mahse an teh anmahni saw in form a biak in ang lek lek an sa tan ta. Pawn ang in an ding ta recording studio nen a inbuatsaih a. Hla ni sila anmahni hla phuah nen a in awi tlei ta rup rup mai. A va rapthlak em. An nun thuah chuan an tha. An nun pawh zura thianghlim. An fel. Mahse inghahna chu maicham zuk nia mawle. Kum tin deuh thaw maiin inkhawmpui an nei ve tan ta der mai a. Inkhawmpui chhim turin khawi khawi atang emaw an kal khawm a. A va rapthlak em, ding leh vei chuan an peng bikin ka hre lo. Tun thleng thuthlung pawh an la ti ve a. Mahse a tawp an target erawh chu maicham a nia inhun chhuah tlak sa ni. A va rapthlak tak em. He hmelma pa Lucifer hi e a awm mai mai lo. Thiam taka a last minute a min kher thu khi lawm a tum ni. Chuvang chuan sawng te pawh Aizawl veng pakhat a mi saw. An rapthlak tlat tawh. Mai cham het an awm a. Thuthlung fa veng thenkhat ah chhiat that pawh awm mahsela a inlar peih tawh lo zuk nia mawle. Inhriam. Kan sawi awmzia kha mipui te u inhriam. Mipui ten te khan mipa an va tam awm ve an ti nge. Tam ve lo mawle. Thahnem ve lo. Naupate chhungkua pariat ai khan thahnem hrim. Kha vang khan an ti e mipui ten tih hluah mai chuan va tam awm e. Tam ve lo. A rap phak ka ti. Ka nunah kei chu kal fiah tlat a lo. Ding leh vei an peng lo sawk nun chhuak in ai aiin an tha an thianghlim. Mahse a tawpah chuan lungpui Israel-a lungpui chatuan lungpui innghat lovin mai changah chuan innghat ta mawle. Saw inkhawmpui nikhua te chuan rawn kal ve reng reng suh ka ti lo a ni. In hmel ka hmuh hlauh a nih chuan Aw khawn fawk an ve. Engte pawh petrol leh diesel pawn thun sak cheu nih pawn rawn kal reng reng si. A thenkhat ka te thun sak a kal te khan awm ve. Rawn kal reng reng si. A inngahna kha kan chik tur a ni. Lungpui chu a innghat a ni. Chutah ropui em em mai chu a phurtu te kha bawngpui te kan ti hlum a, tunah lir an ek darh a maicham an buat se ha ral ah Lalpa tan hmang ta. Tun Pathian thu hi chu thu a tan tak tak chuan hringnun hi Lalpan a talh thin, a talh thin che i lungngai mai thin a nih kha. Mahse i hreawmna leh i tuarna khan lal a lawm em? I nun tur awm dan zelah khan Lalpa chawimawina a ni em tih i hriat thiam chuan Amen i ti ngam ang i tuarna ruamah pawh phunnawina a kiang tawh ang a, i chan tawk ang zel leh Lalpa ni chunga rorelna ang zelah khan a phurtu bawngpui te kha tal an ni a, Pathian chawimawina tur atan Pathian chawei bukna hau ral thil an hman ang khan vawiina thuthlung tuipui ve si. Talh hlau lutuk mai lo phit chhuak thin ho in buai kha talh kan ni vek dawn a sawitu chauh talh tur a ni lo chuti a nih chuan sawi ve tawh ula ka ti mai kan zain talh kan ni mek nung turin kan thi mek tihna a nih chu khawvel erawh chu thi turin an nung mek a an hun a tam tawh lo he hun tlai khaw hnu tawh a kei kei chu ka bei tam e ka hlawh lak turah a season lo phut tlat mek a pension lak turah a ka nge ni ang ka hlawh lak zel turah hian ka regular ve na turah ka hnah hian chu chu a dar emaw engemaw rawng nge tlat mai se a lo thei bawk si lo tih te hi chu e khawvel pawh i chen dawn tak duh mahse hun a tam tawh chuang lo Nakina thi tura tuna nung a hlawh lak tun ai chuan Lalpa avanga nakina nung tura tuna kan thi a hlu zawk a. Nakina thi tura tana tuna lo nun tun hi ka hlau tawh zawk. Nung turin kan thi mek a, khawvel erawh chu thi turin an nung a nih hi. Chuvang chuan nung ai suh. Rei hi i tuar bikin ka ring lo. Kan ti ta sa sa. He kan nun hi Lalpa tana i intihlum ngam teh u. Bawngpui te pawh chu an tihlum ta a. A bawng tawlai lir ten ek darh vek a lo pui chung. Pathian an fak a, mi khawhar ten lawmna an hmu. I thih ngamna ruamah, i tuar ngamna ruamah mi khawhar rilṭam te nei tur an hmu dawn a. Lawmna an hmu dawn tih helai hian a lang chiang hle a ni. Keini erawh chu thian nun pa ei tur te hi kan ang deuh a. Thian nun ṭam chho tawh rilṭam ram kal haw lampangin pa hi lo awm luai mai an va hriat chiah lutuk a ni bawk si lo, an rilṭam tawh si ei ngei dawn ei an duh bawk si thian pa ei rawh ei rawh a inti reng ei hmasa dawk a zawk an ṭang anga a pa tur a lo ni siang a thi pal zawk an tih hlau reng reng a thian pa ei la i rilṭam chuan ei la a thian pa thinlung lo ei hmasa phawt rawh i thih loh chuan ka rawn ei ve dawn thian nun pa ei tur te hi kan ang dawn lo. Tuar hmasa zet se a dik leh dilo han fiah phei a duh kan la tuar ve ang chuti ngam awm tawk chiah Pathian thusaih te hi a nek a dawi zep aw vek a ni. A nih nih ka nia. Hlim leh lawm atanga ram hi a ding chhuak dawn nih chuan nang hmasa la. Thisen avanga ram hi a piang chhuak dawn nih chuan kei ka hmasang ti ngam tu nun hi Thlalel pasal tha nun hi Lalpan a zawng tawh lo. Chu nun atan chuan Lalpan min ko asin. Chuvang chuan kan insakna hi bawngpui te pawn lungpui chunga thuthlung bawm an nghat ang khan mifing chuan in a sa a, ban pasarih a phun. Mahsela pangaina sawi tawh kha kan unaupa in mi a chuan ṭe vaivut chungah in a sa a, mifing chuan lungpui chungah in a sa a, fiahna a rawn kal vek dawn. Mitin hian fiahna kan chang vek dawn a ni. Thli a rawn tleh a, ruah a rawn sur a, mi a insak, ṭiauvei vut chunga insak chu a chim ta, a sawp chhe vek a, chim chu nasa tak a ni ti a. Mifing lungpui chunga insa erawh chu thli in a rawn nam sawk sawk a, a ngheh zia ti langtu a ni. Ruahpui vanawn a rawn nan bawrh bawrh a, a phui zia ti langtu a ni. Fiahna pawh. Kan. Kan in sak hi kan fimkhur a ngai Bible ziak dang vek a mawi tih deuh mai a nia. Mi in in a sak dawn reng rengin a sak hmain a senso tur a chhut lawk lo vang em ni? Chuti ni loin in sa ve ting si a, rel ve ting si a, a sak zawh leh thei si lo chuan kawng a kal ten he mi hian in a sa ve ting a, a sa zo leh thei si lo tiin an nuihsan hlauh dang e tiin Bible an sawi a. Kan in sak tur hi, kan in sak mek hi a senso tur hi i chhut lawk thin ang u. Hrethiam em? Kan la tuar dan tur te. Eng pawh e fa tu, hei ai nasa pawh kan la tuar ang. Hei ai nasa pawh kan la seng so ang tih ang tet a nih chu. Kei ni chu kan han ngai kha kan tui ve deuh mupin ka inhria, kan han ban kan han phun ve nghal tawp e a lo ti ka ni maw kan han tia kal ve nghal tluk tluk a, a va thai chhe nghal a ti ve a hnu lawk a. A thil duh zawng tak mai a hlawh lak na thin a, eizawn a rawn kal leh hei kan lo ti ve ngawt a. Sapum leh thei si lo thuthlung in sa ve hian tam lutuk a, rel mawih tawh tak tak ho hian tam lutuk. Helai Hnahthel tlanga thuthlung fate pawh hi a then hi chu chung la khuh lo te pawh mai thei. Rel ve ut tawh si a. He mi in a sa ve ting a, rel ve ting se sa zo leh thei si lo te an nuih san hlauh dang e, Bible in a ti alawm. Mi in a sak reng reng a sak mai a senso tur a chhut lawk lo vang em ni a ti Bible in. Keini chuan he thuthlung taksa tlanna Lalpa chawlhna tur, Lalpa damna tur in kan nunin a sa mek a, thutak thuthlungah chuan a senso tur pawhin kan chhut lawk ve thin a. Tun ang reng hi kan awm thei lo ang. Eng pawh lo thleng mahse la a Lallu kan humhimna, Lalpa kan phasanna tur a nih ai chu kan chan mai ang chu. Tuarna lo thleng a nih pawn chutiang chu lo ni mai rawh se tia kan senso tur hi i chhut lawk thiam ang u. Chutichuan he lungpui chatuan lungpui Krista Kan zawh leh ten Israel-a lungpui chu a lo inhri soh soh kan ram a thlawk lut tur hian a lo inhri soh soh a ti a kha. He chatuan lungpui Isaiah-in keimah lo chu lungpui dang reng reng a awm ka hre lo a tih leh Bible ziak dangin chu lungpui chu Krista a ni a tih ngei. Chatuan lungpui Krista hian in i sang u. Chutiang alo khawih khawih emaw in kan sak ve mai mai chuan Nakinah a la sawp dawn, fiahna kan tawng vek dawn tu mai pawh hian vawiin a mikhual chan chang mek te pawh hi engah hian nge in kan lo sa? Kan nu leh kan pa te rinchhan ten in ka lo sa em? Keini mitling lo te Pu Elias-a te, kei mitling lo tak mai te, unau te kal tlak e rinchhan ten in ka lo sa em tih pawh keini a unau te pawh ka incheck nghal rawh se, a khawtual mai kan ti lo ve. Chatuan lungpui Krista a sa lo te nun erawh chu nakin lawkah hian fiahna kan pal tlang vek dawn a, nam sawk sawk, nan bawrh bawrh kan la tawk vek dawn. Chumi hunah chiah chuan mal din vek kan ni tawh dawn a, mahni kraws hmunah ngei tihna hunah kan ding chhuak tawh ang. Chu hun tak takah chuan kan insak a nge leh nge lo lo lang chhuak tawh ang a, chu keini insak erawh chu pan sarih phun ngei mai a taksa tlan a thutlung hun sarih Pathian thu taka innghat te ni vangin mi lo rau viauin ziak pawh lo khelin zawl te lo puangin hun bi te lo bi thliah thin mahsela engti zawng pawn ram tlanin district capital hrang hrang pawh ka hru te pawh inti mahsela an insakna ban kha ban engzat nge an phun Chhuak leh chhuak lo pawh tia lo pakhat a chuang za tur ang mai mai a ti nih chuan e hei zawng ban ruk phun a nih hi mawle tiin Bible tawngkam tak phei chuan chung ho chu a a mikhual pawh in mikhual tur a ni lo ti mai sin kalna dawn tak tak chuan over tingling kan ang dawn lutuk hrethiam Keimahni mihring kan polite na hian ka lo dawh zawm thin vek lo hian Pathian thu ang tak tak kan tan lat dawn chuan a hlo har khawp mai tih te pawh kan sawi tel ni sela. Amar chu pawhin i zan inah he hla thiam tlang unau duhawm tak tak te erawh chu chung zirtirna ten a len bo ve thei lo. Nun sarua leh chauh lai ber pawn lam mi khawtual mi ni lo rawngbawltu leh ram tlangau maw thuriltu pawn an tlawh loh chung pawha Lalpa avanga chhel taka nun ding chhuak te nun kan hmuh hian ropui kan ti hle a, tin pa ho pawh heti zat in la awm, tin hei kan unaupa, unaupa pa siamthar te pawh an la awm, heng ho nu leh pa duhawm tak tak te an awm, Farkawnah te chuan hmeichhe rual hi ni ringawt mai Farkawn an zin ni khua chu ka haw leh lampang hi kaw hi ka ti chhe zo vek thin ka ti a, an hla kian hi a bawk si. Pa lah chu pahnih vel bawr an nei ve a, pakhat zawk lah chu a zai leh zai loh pawh hi a hriat chih chian hleih theih lo hian a phun zawi sep sep mai silencer hi vuah reng mai a. Mahse Lalpa an duh em na vanga in pawl khawm hi chu a khawtual mi ten mikhual in nei mi in va zai tui ve an ti fo thin zuk nia mawle. A tak tak a ni, anmahni ngei min hrilh. Chuvang chuan tuina te hi mikhual avanga tuina a lo ni chuang lo. Malsawm kan channa te mikhual rawn kal avanga chang ta bik pawh kan ni hek lo. A khawtualah pawh malsawmna a lo awm reng a ni. Farkawn in a tawng chiang em? Tlem te mai han en a, a han en reng reng pawn a tharum zawnga mi han hneh thei tur ang hmel phu pawhin awm ang pawn ka hre tawh lo ve. Han en reng reng pawn vanglai ni pel deuh tan tawh hmel an pu deuh fur vek mai si a. Amah erawh chu anmahni tawkah thlarau an khat tlat a. He lovin a inpawl khawm thin a. Heng Pope ina siam Sunday engmah mah kan ngaih loh hi remchana laiin a inpawl khawm thin a. He lovin inpawl khawm ve a ni. Chu te chu tlem te tawp nan kan sawi tel duh chu tam takin inpawl khawm a ngai lo. Zai lam te ni lo. Zentel ho tih dan tun hunah chuan tawngtai pawh a hun tawh lo. Tunah hian tawngtai nuna kan din chhuah ngai an te hma lai lal chhungkuain an tih ang chi kha nia. Kan hma lawkah hian tawngtai ngaih tawh lohna ram a awm a. Kan hma lawkah hian Pathianna ram a awm a. Thlarau durbinin kan en hian khawih phak emaw kan ti thin a, a kara ruam tehna kan nei leh tel si lo va. Chumi avang chuan kan unau lal chhungkua te pawh khan tawngtai a ngai tawh lo, heng tawngtai chu duhthusamna mai mai alawm. Nun tawngtai ni an ti mahse sual khawih phak a lo la ni leh si thin a. Bible in tawngtai fan fan ro tih te khan hlawmchhiah avangin an darh keh ta nuai mai a ni. Chuan a then in Pathian ka ni an tia kan hma lawkah hian Pathianna a awm a. Khawih phak a mawi te tur hun a insim an tum a, Pathian bawrhsawm a ruk a damdawi zu zawng ru dawk dawk khat kat ta nuk mai. Chuan chuan keini erawh chuan kan sawi fo tawhin kan hmain Pathianna leh tawngtai ngai tawh lo nun tawngtai Pathianna kan dina tur kan hmu reng a, mahse kar ruam a la awm avangin tawngtai fan fan hi kan mamawh a ni e. Thenkhat ram tlangau intih ten tawngtai vak vak pawh a ni tawh lo, a chiki bah bah tih hun pawh a ni lo, zai lam vak vak pawh a ni tawh lo, inpawl khawma khuang vuak pawh hi a ni tawh lo an tih hi chu Thlarau mi that chhia te chhuan lam ve mai mai ni e. Vuak leh vel leh vo khan te pawh kan la tawh hma hma a, tawngtai ta lo ngawt hi mi that chhia a ni a. Vuak leh vel leh eng emaw vo khan pawh tawk miah lo va, Pathian fak duh lo leh inpawlkhawm duh lo hi mi that chhe ho an ni e. Nang leh kei erawh chu teima takin thahnem ngeihna chang ka hriatin ka tan malsawmna na siamtuin a lo ti a. Jakoban mal mi sawm hma loh chuan ka thlah lo ang che ti a, a karah khan eng nge niang first half Second half tih pawh awm chuan a inbuan kuit chho pek mai. Keini a thutlunga Lalpa buan ve in tih erawh chu kan han buan tang ṭe kum li kum nga kan han buan a, first half a lo tawp nge ni khan an chawl leh khawp in a man tan leh ang lawp lawp a, a han ti leh a hnu lan an phur leh dawn a, tah eng emaw te boruak thar a awm leh chuan an ai pawh an buan leh lawp lawp thin. A hahthlak. Jacob-a kha kar laiah khan chawlh lawk awm lo hrim hrim inbuan kuit pek a ngai a ni. Chuan chuan thuthlungah pawhin Lalpa hi buan ngar ngar ang u. A kar a chawlh lawk tum reng a chawlh lawk dar a van ri har tawh em aw kan tih chu kan subject ngai loh ngai nat loh tak hi school ah pawh khan lo ti deuh nge kan naupang lai nia lawm maths leh science vel han tih chuan chawlh lawk dar hi chawkidar hian a var ni tawh se kan ngei na thlawt lo hrethiam drawing te erawh kha chu lemziak a nia a lo nuam em em mai a lemziak te chu kham awm lo em em a chumi lem chu ziak reng a han ti khan han thai kual vel ve a nuam em a rian pel pel in khan han chei par chhawng cheu mai phei chu nuam ve tawh mai mahse chung zawng zawng pawh chu ka nun lalpa min pe fiah tawh a subject lalpa a thlak tawh a ni drawing lemziak na hun kha a kiam tawh a hmanlai kan naupang lai chuan science ah hian a kawm hma lamah hian science chu a tih a tih a ni tih hian inziak thin a ni ah unau numa eng te pawh an hre pha ve mai thei tih kan lai science chu a tih a tih a ni tih inziak kha Science chu a ti ti ni hei kawng kan keu chiah kha ni ta in ka hria kha science chu a ti ti ni an hei kawla ka hre pha lo turin tam hle mahse lalpa mi pek fiah dan chu a tawp dawn tawh lam a ni drawing chu lemziahna ram a ni lemziahna ram a ni lemziak hi naupang kha ning hi ka hre ngai mang lo Hrethiam ang hun lai pawh a nuam tlat le. Mahse science chu a ti ti a ni. Science subject ah ah science teacher a rawn lut tawh a chuan chu good morning kan zai kha nghal rawih Science chu a ti ti a ni tlat le. Chutiang chiah mai chuan hun hmasa khawngaihna thlarau chhandamna ram chu drawing period ang a nia. Hringnun tuar vela awm loin ral khatah Lal Isua tura ka insawi vul siak a. Ringla chhandam a ni leh ka unau i thaw leh tih ve lam a ni lo tiin lemziahna ram a nih avangin nuam kan ti lutuk a. Kan ram pawhin kum za chuang lemziak drawing subject a bansan thei ta lo a ni. Mahse vawiin nang leh kei erawh chu khawngaihna piah lam ramah hian science chu a ti a ti a ni tiin thu taksa nei e. Nun taksa leh rau hmuh theih ka nun a rawn print dawn hi he subject chu hring nun tan a har lutuk alawm. A ti a tih ram hi chu har lutuk tawh. Chuvang chuan nun a rum vawng vawng a, a chang phei chuan chawlh lawk dar hi chawkidar hian rawn va thawi thawi tawh se, a peon hian rawn va thawi thawi tawh se, aw chawlh lawk dar hi peon hian rawn va thawi se. Kan naupang lai chuan a truck wheel rim kha a ni a, a rawn va bal bal mai hi nuam hi khan an ti a, kan chawlh lawk yes kan zirtirtu chhuah fel hma hma hi kan tia school hma thin alawm. He kan sawi fo tawng hian hring nun hian chawl a chak thin. Mahse nang leh kei erawh chu bang lovin tawngtai rawh u tia lo Bible chuan. Chu nun zawhah chuan kan tan loh chuan Jakob-a leh Pathian a inbuanna kawngah khan chawlh lawk a awm lo. A inbuan tang tang a, a tawp dawn mah phei chuan Pathian zawk dam Jakob Jakob-a hnenah khan Pathian chuan, Min thah tawh rawh, khawfing pawh chah dawn tawh i ti daih mai. He ram hi chu khawngaihna pian lam ram a ni. Nova hunah lo sawi tawh ka thlarau hi mihring fate bei fo lovang a ti kha. Hun hmasa chuan khawngaihna ramah chuan khawngaihna thlarau in kan duh lo chung min lo bei lui tawh thin a. Thingtlang nu vawk chaw pe pawh duh lo chung vawk chaw a pek lai te tak taksa chen a hnuai vawk chal darah ah vawk chaw fian a khawng ngar ngar hrik a hmel a ti thei a khawng hian a vang laiah chuan vawk chal dar a khawng ngar ngar khawp pawn taksa chen a hnuai duh khawng hian a vang lai te khawng hian a thlarau in a hnuai mai lo amah chu chu khawng hian a hun tan chu liam tual tual a Nova hun laiah erawh chuan ka thlarau hian mihring fate bei fo tawh lo ang a ti avangin chu nun entir chu khawngaihna piah lam ramah chuan min bei lui tawh dawn lo. Duhthana tlangah min hung chhuak tawh a. Inhma thihna leh nunna awm malsawmna leh ang chhia nunna chu ka thlan sak cheu a ti lo a, nunna chu thang ro ka in nun theihna tur an ti ta a. He khawngaihna piah lam ramah hi chuan khawngaihna thlarau min bei lui tawh lo a, harhfim tlak a Lalpa Pathian fak leh chawimawi ngam nun hi zawng ta a ni. Chuan chuan Jacob-a hnenah pawh, Min thlah tawh rawh le, khawfing pawh chah dawn tawh i ti daih. Khawngaihna ram ang chu ni se, e, tunge i nih ka la hre lo. Mi buan chang chang rawh, khua pawh var dawn tawh hi e, mal ka sawm dawn che, min buan rawh tihna tur a ni. Khawngaihna hun ang chu ni se. Mahse he Peniel hmun chu khawngaihna piah lam ram a nih avang zawkin Pathian zawkin min thlah tawh rawh tia mihring Jacob-a thawthawh hun a lo nei ve thung avangin Jacob-a zawkin mal mi sawm hma loh chu ka thlah lo ang che tih ve ngai ta a nih hi. He hna te hian tlang unau duhawm tak tak Krista thu taka pasal tha rual te u. Nun khawharna hmunah kan la tawlh lut leh ang. U leh nau khual khua mite emaw pawh a nun tei luh loh hun a la thleng ang a. Mahni unau tual khat pui thuthlung fate kan ngei natna thin tlak hniam rum rum hun pawh la thleng dawn. Chutiang hunah chuan kan khawvel thiante kan ngaina thar leh ang a. Tun hmaah pawl chhuak nu leh pa te a Hmel tha em em lo pawh kan ngei nat ngawih ngawih i hmel a lawmna awm si ka ngai bang thei lo che hei ha kan tih thin hun te pawh lo kiam leh oi a chhe lil lil ngawt mai tih hun a lo la thleng thei. Chutiang hun zawng zawng ah pawh chuan khawtual ah pawh boruak thar ang pawh lo thleng hrih lo mahse malmi sawm hma lo chu ka thlah lo che tin lo buan rawh u i buan ang u. Chutiang a buan na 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 chuan malsawmna chu Jacob-an a chang ta ang hian Nang leh kei pawn kan chan ve thei tur atanah chuan he kan nun hi fight ngar ngar ila, khawvel thil mi hlawhtling billionaire ni tur pawn khawvel thil mai mai pawh mi diriam te nuihzat te an lo hlawh a, an tum leh an target an chian em na vangin chung thil zawng zawng chu engmah lo vangin hma lam an pan a, an tum ram an thleng a khawvel te awh rawn niin khawvel dan dak chuan billionaire mi hlawhtling te lo ni zo ta. Nang leh kei pawh hi a ni erawh chu khawvel thil hlawhtling thlarau chhawm theih miah lo thih rual rual tawp zui tur a ni. Mahse nang leh kei erawh chu thlarau lamah hian billion air ka nih ve theihna tur tana ropui taka he hnam hi chawi kana kan awmna ram vawh bik ram kan chuan kai ve theih ngei na tur atana sawi chhiat do leh hmuhsitna karah pawh ni sila i tum i target ah chiang rawh tlan zel rawh le. Chuan thutak ah chuan lungpui Krista in nghat la, ban pasarih phun in thutak in Lalpa chawlhna tur chu buatsaih ve rawh le. Chumi tur atan erawh chuan fimkhur takin hmalam i pan ila, kan nihna ang angin Lalpa theih tawp i chhuah zel ang u tih kha Lalpa chakna Lalpa ropuina kan pawng chhuak a ni e. Lalpa lama chakna thu kan ti rik a, ropuina mi chansak sela kan za tana thil mal mi sawmsak theu rawh se. Amen.